Surrogate My Child bung sawmpahnihna ziaktu Halloween Fumble Malsawma kan thut thlenga a thu chu ngawi rengin ka en leh zeuh zeuh thin. A khup chungah a kut pahnih a dah a, ka nu thusawi te chu a ngaithla chik kher mai. Ka nu chu tha takin a chhang zel bawk. Ka nu pawhin a be ve siam siam reng a, Lucas pawh a rawn luh ve leh a pawm leh chat tawh. Ei tur a rawn ken leh ngei a, a ei mawlh mawlh mai. Vawiin lamah Malsawma'n hmawmsawm a pe san a pe nasa lutuk a, tlai lamah chaw pawh a ei tha duh lo. Ti rawh, Ruati, thingpui te lum la, hei Malsawma pawhin a in ve duh ang, ka nuin a tih chuan ka tho zui ve mai a. Gas ah chuan thingpui chu ka chhuang a, kan thenawm Lianmawia nu chu an tukverh atanga rawn dakin ka nu chu a rawn au a. Ka nu pawh pawn lamah chhuakin a va chhawn vat a, Ti rawh, second hand va thing ang, Lianmawia nu chuan a ti a. Ui, pawisa pawh ka nei lo, ka nuin a tih chuan, Ui, lei ngei ngei tur pawh a ni chuang lo, lo kal rawh, chuan hei thil tha deuh ka pe ang che, kan pa chhuah hma hian lo kal vat rawh, a bike hian min hruai nghal thei dawn a, a rawn tih leh chuan ka nu pawhin a hnial ta em bik lo. Inchhuak harh ve se pawi pawh ka ti lo, mahse Malsawma nen chauh a han awm dun chu hui ham. Ruati, ka va kal ve lawk ange aw, Malsawm, lo la leng ve reng rawh aw. Hei thenawm nuin a sawina a rei tawh a, ka va kal ve ange, ka nu chuan a ti leh siam siam a, Malsawma pawhin a lo chhang tha phian mai. Ka nu chu rei loah a chhuak a, thingpui chu noah ka thli chhuak a, Malsawma hmaah chuan ka dah a, Lucas chuan min rawn ban a, hnute min dil nghal pang mai. Malsawma hma zawnah chiah thutthlengah chuan ka thu a, Lucas chu hnute ka pe mawlh mawlh bawk. Lucas chu ka en lui ngar ngar tih theih a ni, ka taksa chu engtin emaw hian a awm. Malsawma'n min en reng ni hian ka hre bawk, ka hnute pawh ka ti lang tam vak duh lo nghe nghe. Tawng tum pawh kan awm si lo va, kan boruak chu a rit hle mai. Lucas lah a chhing riai riai leh nghal a, ka rilru in muhil lo se ka ti kher mai, zanin ber kher ah tinge maw le? Naktuk hna ai kal leh dawn em? Min be ve mial, amah pawh en lovin kal chu ka tum ka ti ringawt. Lucas rawn hruai leh la a tih chuan naupang mai a la nia, bakah hnathawh laia hruai chu a buaithlak ve deuh a, kam tha tak chuan ka ti ve a, keima'n ka awm mai dawn alawm a tih leh chuan amah chu ka en ve ta nge nge. Thingpui no chu a kut ding lamin a keng a, thutthleng hnung chu a ngheng pah bawk. A bawp a khaw kher a, a khup chungah thingpui no chu a keng bawk. Min en ngur leh nghal, a mitmeng saw a rum bawk si, min haw hmel te pawh a pu lek lek alawm le. Nang pawhin hnathawh i duh ang chu ka ti ve tel zai a, a mitah pawh ka en rei ngam lo. Inkhuaah khan ka rawn kal leh a, mahse in lo awm tawh si lo va. A thusawi avang chuan amah chu ka va en leh a, eng a sawi na nge le? A thingpui ken lai chu a lem leh sak a, I nu pa zawn te inah in awm khan a tih leh chuan ka hrethiam ve chiah. Nia, ka nu in Aizawl lama awm kha a ti deuh thut a, ka ti ve leh ta a. In awmna ka hre tawh bawk si lova, insawifiah tum ve nge mawni le? Zanin chu a tawngkam a hmak ve deuh tlat. Nia, tih chauhin ka chhang. Lucas chu ka en leh a lo muhil diam tawh tho them them in khum lam chu ka pan pui a room kawngka chu hawng in kan khumah chuan ka pawm phei a khumah chuan ka mut ta a Lucas hi naupang harh vang tak leh thawm ri va hre deuh ang kha a ni lo hlauh a a tih zia phian mai khuma ka mut fel hnu chuan thosi len te chu ka zar mawlh mawlh a sitting room lamah malsawmah a la awm tlat avangin a awm reng tur Awm reng tur thu awm si lo, huphur ru deuh chungin ka phei ve ta a. Malsawma chu a thut ngaiin a la thu a, thingpui no erawh chhuatah a lo la dah thung. Keipawh ka thutnaah ka thu ve leh mai a. Thingpui chu in leh duh em? Ka biak hmasak lo chuan a nuam ka ti dawn lo tlat. Duh lo. A tawngkam chu hahthlak ka ti tlat. Min lo en leh ngur tawh, tinge maw min melh ngur zel le? Min melh chiang thei em em zel leh nghal. A thingpui no seng sak tum a, a no ka va la chiah chu ka kawtah a lo chelh ve tlat. Ka lo kun laklawh nen ka hawi chho chu kan hmai chu a ninhnaih khawp mai. Kan mitah chiang takin kan inmelh siak mai. Engtin emaw hian ka awm. Ka thin chu a phu dup dup reng bawk. Hetah lo thu lawk teh. Zam map lova min en chung hian a ti thawp sap a, a hmui hnuai a liak zeuh chu ka hmu rang kher asin. Ka kut a chilhna chu a ti nghet zual sauh bawk. Inthing harh zawkin ka ding tha vat a, ka kut a chilhna pawh a thlah ve mai bawk. Mahse a mitmengah erawh a thusawi zawh chiah kha zawm turin min duh hle bawk. Eng nge ni ta? Ka aw te chu a khur dawn titih. A perfume rim chu tui tak a ni ringawt. A bul hnaia ka han thu chiah chu engtin emaw hian ka awm. Ka thawk te a sak dawn dawn. Hma lam ka melh ding ngar ringawt. Hma lam ka melh ding ngar ringawt. A hmai sawi induh lo a, inkalsan i tih khan sawi fiah leh deuh teh. Thu pe aw zet hian a rawn ti a, a thusawi chuan min deng dawt mai. Tinge mawle, zanin chu ka rin dan loh dan deuha a awm le. Engtiau sawi fiahin nge i tih? ka ti leh a, Lucas-a chungchang a tih leh takah chuan ka hrechhuak ve leh chiah. Nestle-in a hrilh lo che em ni? tiin ka zawt let nghal a, khah hun sawi chhuah reng kha ka chak fahran lo. Ka zawt dawn che, miin min hrilh se la, a thusawi hi a ti tak tak em ni? Engmah a hre lo tihna em ni? Ka zawt dawn che mi min hrilh se la, a thusawi hi a ti tak tak em ni? Engmah a hre lo tihna em ni? Lucas ka hnaih dawn hnaihah doctor in naute ah chiang lo a awm, rual ban lo theihna chance a sang a tih avangin Nestle chuan engmah sawi lovin min kal bosan hmak, ka sawi zawng te chuan ka thin a la rim chuan a ti leh hmuk. A hre lo tak tak a nih chuan ka kan hrilh mawlh ang e. Nestle-in mi rawn call a, naute an duh lo thu leh doctor sawi dan te min hrilh a, chuan tiin ka tawp chat. Ka thusawi a ngaichang nge ni, a ngawi ran reng bawk. Sawi zawm lehin Nestle kha vawi tam kan call, mahse ka call a pick thei lo. A apartment kan luah atangin chhuak turin min ti a, mahse kan chhuak duh bik lo. Naute ah buaina a awm doctor in a tih avang ngawtin min kalsan hmak. Belh tur pawh ka nei lo, ka chawl leh dat, ka bula thu pa lah a la ngawi run reng mai. Chuan Lucas chu a rawn piang a, a sawi lai mek chuan a rawn pian dawn pawhin damdawiin ah zei a ngai a, pawisa ka nei lo, ka thiannuin a pawisa khawl hmangin damdawiin man min pek sak. Chuan Lucas a rawn piang a, kut ke kim biaiin a rawn piang che si a, doctor in report pawh kha a dik lo ve thei a ti leh a, ka aw pawh a vin deuh lek lek. Khang hun harsa tak te kha ka ngaihtuah let a, a va han hreawm tak em kha tih lai kha. Nestle-in pawisa a pe lo che em ni? a tih leh chuan a chan ve bak min pe lo. Chuan damdawiin atangin kan chhuak chiah a, apartment lam kan pan leh chuan kan bungrua te chu Nestle-in a lo peih chhuah tir vek bawk. Ka nui lui tel sak bawk. Malsawma chu ka en a, a hma lam melhin a ngawi run a, a melh ngai a melh tlawk tlawk bawk. Chuan engtin nge Mizoramah in let? a tih leh chuan ka bungrua hralh thei ang ang ka hralh a, chumi pawisa chuan Mizoram lam ka pan hma lam melh ve pah chuan ka ti a. Ka insawi thawl vek niin ka hria. Damn it! a ti ta khur khur ah chuan a hmel chu ka en leh a, a bag chu a lo pawng zawr zawr bawk, a ha chang a thial. Damn it! a ti ta khur khur ah chuan a hmel chu ka en leh a, a bag chu a lo pawng zawr zawr bawk, a ha chang a thial bap bap mai. Tinge le? Kha airport ah khan ka lo kal tih chauh a sawi, ka ngaihtuah let a. Lawk rawh kha tih lai khan malsawm ang deuh ka hmuh tak kha lawk tak tak em ni kha kha. Naute i tlan bopui thu Nestle-in min hrilh ka ner nawng mai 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 chuan a a va han zak lo ve mawle. Huh a va mak ve naute duh lo tu zawk a nih kha ngeiawm rawng kai lek lek chuan ka ti a. Chu reng, dawt hlir min lo hrilh a ni maw? a ti leh ta khur khur ah chuan ka ngawi ve ta mai a. Lucas pian hlim a, hnute tui ka pek duh loh te kha ka ngaihtuah let a, hrehawm ka ti thar hle mai. Mizoram lamah i tan bopui ringin ka rawn kal. A tawngkam chu tawi viau mahse, a thusawi awmzia erawh ka hre chiang hle thung. Malsawma chu enin, Eng a? ka ti ta thawt. Ani pawhin ka mitah chiang takin mi rawn en a, ka fapa rawn la turin ka rawn kal, a ti nghet charh charh a. Engvang ngawtin maw? ka ti ve leh chuan ka fa a ni miau a, ka fa hmel hmuh changin ka khat a thusawi a tih tak zia pawh ka hre chiang hle. Mahse ka hmuh che a, ka fapa chu i lo enkawl reng bawk. Mahse nangin i thusawi dan atang khan tlanbopui chu i nih ka ring loh ta zawk a ni a tih leh chuan ka lo bu nghat nghat mai. Bum ve ve kan ni tih chauh sawiin hma lam a en leh daih a, ka thu hriat zet chu a mak ka ti hle bawk. Nestle in naute tih tlak i tum thu duk te doctor in rem a tih lo thu te naute pian hnuai tlan bopui angin a sawi. A awrik dan chu a lungawi hmel fahran tawh lo kei pawh ka ni ve tho. Dawt ka duh lo. Tih tlak chu ka tum ngei alawm chu chu thu dik a ni. Mahse naute a lo pian hnuah erawh ka tlan bopui lo ve. Ka sawi zo chiah chu Malsawma chuan rang zetin mi rawn melh a. Min dem bik suh. Naute pa nen tak ngel pawh ka nin hre ngai lo, ka hriat chian loh fa ka pai a nia, mahse ka thiannu zar liau liau ah naute tih tlak ka tumna pawh ka thulh ta a nih kha, ka ti ve ta sak sak a. Malsawma chu a ngawi reng a, kei pawh ka ni ve tho. Rei ngial ngawi renga kan thut hnu chuan Malsawma chu a tho vut a, ka en haw mai. Ka va haw ange, kawngka lam melh pah chuan a ti a, a sawi zawh rual chuan a chhuak ta vang vang mai. Thla pawh ka thlah lo. Tukin zing chu kan thenawmah mitthi an awm avangin ka harh hma hle a, mipa tleirawl kum la naupang tak mai tukin zing darli vel khan a accident a, kan ri mup mup mai. Kei pawh ka kal ve a, Lianmawia nen kan kal tlang bawk. Tunlai kan thalai ho ruihhloin an nunna a suat hnem hle na chungin motor accident a tam ta viau mai hi a hrilhhaih thlak. Kan hmang tangkai viau nain tleirawl nunna suattu a ni ve leh a, Khawvel hi zawng a buaithlak thin teh e. Mitthi chhungte tan a hrilhhaih thlak dawn khawp. Kei ka chanah ka indah a, ka nau hi tiang hian awm ve ta se, ka tawrh thiam ka ring hauh lo. Zingkar mah ni se thalai pawh an tam tawh hle a, Mizo nih nawmna em em chu chhiat thatah hian a ni, kan inpuih liam liam a, hei tak hi min ti Mizo tu a ni. Zai pawh an tan tawh a, kei leh Lianmawi erawh kawngka bul deuhah kan thu a, ruang hmuh hi kei ka hlauh zawng a ni a. Mitthi tawh hi ka hmuh hian engtin emaw hian ka awm thin a, chuvangin en loh ka duh zawk mah. Ṭapri te chu a ring tha hle a, mitthi nuin a cham. Mamte, lo tho tawh la, ti a sawi te chuan ka rilru hnuk no a kho a kho chhuak dawn dawn mai. Zai pawh chu nuam tak a ni. Lianmawia pawh a ngawi ve run a, a zai tui hmel hle bawk. Vawiin chu dawrah ka kal lo mai ang ti rilruin Siami chu ka va text a, ka be chak hran lo, mahse biak ngei chu a ngai si a. Vawiin chu ka lo kal thei lovang, mitthi kan thenawmah kan nei a tiin ka thawn a, a online reng, minute hnu minute hnih hnu velah a sin a, engtin mah min chhang let hauh lo. A engpui nge maw ka sawi le ka ti. Dar khatah kan vui a, ka nu erawhin ka nu erawh inah Lucas a awmpui a, kei leh ka nau kan awm tho va, lo kal ve lo mai rawh ka tih kha a ni a. Lianmawia nen kan inkawp chawt a, midang hmelhriat em em ka neih lo vang a ni pakhat. Vuina Te a zawh hnu chuan inah ka haw tlang a, Lucas chu ka awmpui ve thung a, ka nu chu thenawm mitthi inah a vea leng lut ve nghal bawk. Kan nufa tiin inah kan awm a, thenawm thawm riva chu a hriat hle bawk. Lianmawia erawh khawhar inah a la awm thung. Lucas chu ka mutpui a, a muhil tan tihah ka lukham hnuaia ka phone dah chu a rawn ri a, Lucas harh hlau zetin phone chu ka ban vat a, Number hlang a lo ni. Tunge maw ni le? ti rilruin ka chhang a. Hello, ka tih chuan lehlam atang chuan aw thian kharh ri ka hria a, mipa aw niin ka hria. Hello, keimah Malsawma, ka trek chhawkin ka hria. Ka phone chu ka hmai zawnah ka dah a, ka phone screen chu ka en tha leh ngat bawk. A va mak teh thut ve, tun ang hunah. Ah, aw, aw, hello, ka aw zet chu a bah nawk mai. Lucas a mu tawh em? A aw chu a dam dap mai. Mu chiah ka tih chuan Umm tih chauhin min chhang. Sawi mai tur pawh ka hre tawh lo, call chu ka ti tawp mai dawn nge te ka ti rum rum. Lehlam a mi lah a ngawi vung vung bawk si. Inbe lawk ang a ti leh tawh. Kan inbiak reng hi ka tih chuan Lo chhuak lawk la, ka thin chu a phu zawk mai. Zanin hi eng nge maw a hriat ni dawn ni? Ti maw? Ka ti hu. Inbia ang, a ti leh tawp tawh. Ka chak rualin ka hu phurh tel. Lucas hi a awm dawn a, ka hman lo. Aw ka nem deuh chuan ka ti a. Ok, tih leh call off chu a rual a. Ka bang bo hle a, thinrim emaw ni le? Ka bang bo hle a, thinrim emaw ni le? Ka rilru ah a awm leh reng dawnin ka hria, ka phone chu ka khawih lui daih a, thenawm zairi nen ka rilru chu a kal bing nasa kher mai. Vawi leh khatah kan kawngka chu an rawn kik ri karh karh a, ka phu chiang hman hle. Zan zanah tu nge maw ni dawn le? Ka tho vat a, ka nu emaw ka nau an nih ka ring, mahse ka nau chu khawhar inah a riak awm si a, ka nu a ni ang ti rilru in kawngka lam chu ka pan a, kawr fual pan thler chi khup Thleng vel chu ka ha a, a hnuaiah divide ka ha tel thlap bawk. Kawngka kalna hawng pahin i lo va haw hma leh si ve ka ti nghal vat a. Mahse kan kawngka bulah chuan ka tum lo deuh ka hmu hlawl mai. Nang ka ti hu a, a ding tlawn ser a, a kekawr rip te a zen hlun a, min melh chhuk run mai. Tunge lo haw tur chu a ti bung hmuk a, a thinrim emaw tih theih tur alawm maw le? Ka nu ka ti ve leh inchhung lam a hawi a. Tumah a hmuh loh vang nge min rawn en in, inbiak kan ngai tih leh kan inchhung a rawn luh a rual a, min kal pelh zawng chuan zu rim ka hre tal tlat. Ka en zui vung vung hnu chuan a ding dat a, mi rawn en in, kawngka kha kal rawh mi an lo lut ang a ti a nih chu, a mitmengah zu rui hmel a pu chuang bawk si lo. Kei pawh chu a thusawi chu ka zawm ve mai a, eng nge maw ka hriat teh reng ni. Ka let leh chuan thutthlengah chuan a lo thu der tawh a, ka kawr ha ka ngaihtuah a, ka zak leh hnuhnawh. Ka in en a, room lam ka pan nal nal a, room kawngka ka hawng chiah tih ah eng ei tih dawn min en miah lo chung chuan a ti a, zanin chu a tawng duh ve maw? Thawmhnaw pangngai kan ha lawk ange ka ti ve leh, a ngai lo, a sawi zawh hmain room lam ka pan nghal daih tawh, ka hlau reuh tlat zanin a awm dan chu. Lucas mu chu ka va bih e, a la mutui khawp mai, ka drawer chu hawngin ka thawmhnaw chu ka bih a, ka hai mawlh mawlh laiin ka ka an rawn hup thut mai. Ka ṭe ṭhawt hman nghe nghe. Taksa lum vawng vawngin min si nghal vat bawk. Ka pumah kut lum zetin a rawn dawm bawk a, ka beng bul chu thil nem thekin a rawn dek zawm zat bawk. Shh! Lucas a harh ang, Zawite chuan a rawn phun sap a. Ka sa pup pup ni ber, a ni ber, ka drawer chu ka la vuan tlat bawk. Ka thinphu pawh a rang dup dup hle bawk. Ka nghawnga ka samuai thla chu thil nem thep hian a rawn. Ka nghawnga ka samuai thla chu thil nem thep hian a rawn hui a, zawh ngai lovin a hmui a ni tih ka hre chiang hle. Mahse hlauhna erawh ka nei miah lo, mak pawh ka inti. I ka ka i ka ka hup na hi ka la sawn dawn a, bengchheng suh aw. A aw zet chu tui halna ri ka hre tel tlat. Ka chhing sawk bawk. Zawi zawiin ka hmui a hupna chu a la sawn a, a perfume hman rim leh a thil inrim whisky rim chu ka hip lut chiang hle. Hnungchhawn zawngin ding mah ila, a taksa ka taksa chu a khur thei mai dawn. Ka dul a vawnna kut chu a ti nghet seuh a, a awmah ka hnungin ka si thlawp a, Vawi lehkhatah thil ri kauh ka hria a, current chu a rem thim zui zat bawk. Kan choka lam eng pawh kan room kawngka inhawng dek dek atangin ka hmu thei. Malsawman current a off a ni chiang mai, ka nghawngah a khabe a rawn nghat a, ka mur sawng sawng mai. Enge i hriat a? Zawi tak si chuan ka ti a, ka dul chu a kut pahnihin a rawn kuah zawm zat bawk. Ka chang tung mai. Inthlah dul phawt rawh a rawn tih chuan ka taksa chang tung chu a hria a ni chek ang. Choka lamah i phei ang tia ka pensawn tur chu a kut tha chak zet a min dangin. Ni lo, thil sawi duh ka nei a ti thawp leh sap a, ka thaw hawk mai. Sawi vat vat se ka ti hle, kan boruak chu ka zo lo lek lek tawh. Sawi rawh ka lo tih chuan kan inkarah Lucas a awm tawh a, chuvangin kan pahnih inkar hi siam that tum ang. A thusawi chu ka lo ngaihtuah lo dan daih a ni. Engtia siam thatin maw? Ka ti ve chuan a thaw hawk a, ka beng chu a za mer mer te hian ka hria. Nu leh pa a tih chuan kan ni reng alawm. Ka sawi awmzia chu a pa a ni reng tho va. Chutiang loin kan inkarah hian induhtawnna a awm tan ve ve. Chuvangin kan induhtawnna chu inchhang let tawn ang. Ka beisei loh thil ka hriat chak ber mah ni se min ṭhawng hle. Ni e, Malsawma hi ka duh ve deuh, mahse hetia a rawn sawi dawt ngam danah ani pawhin min duh ve tihna a ni maw? Awi le, nang pawhin min duh tih ka hria, a tih leh chuan chhan mai ngaihna pawh ka hre lo. Aw duh e, tih mai te chu ka chak. I rui a nih kha, ka rilru a awm hmasa ber ka sawi chhuak ringawt. Engtin nge min chhan ang tih ka ngai ka ngai chang ran bawk. Rui ila ka rawn kal thei dawn a mi, tlem bak ka lem lo. Ka beng chu a rawn seh zeuh bawk, ka ṭim uar uar thei. Chu veleh kan kawngka inkik ri ka hre zawm zat a, ka phu dawr a. Malsawma min kuahna atang chuan tal chhuah ka tum vat bawk. Mahse min chelh nghet sauh tih theih a ni. Kan kawngka chu an rawn kik leh ka tal leh chiah tur chu vawi leh khatah ka vir mawp a, kan room bang chu ka hnungin a si zat bawk. Mahse ka kawngah kut tha chak zetin min chelh nghal vat bawk. Ka biang chu a rawn lum hak a, ka beng bulah thuri ka hre zawm zat bawk. Inhmatawnin Malsawma nen kan ding a, ka beng bulah a hmui a rawn dah a. A kut pakhatin ka kawng a chilh a, a lehlam erawh ka dar chung chiah bangah a innem khalh run bawk. Kan kawngka an rawn kik rik thawmah ka harh leh a, ka che phat a. Mahse a ngai tein ka kawngah a chelh nghat sauh a, a taksa chuan min si thlawp bawk. Ka nu a niang chhuak vat ang, ka ti a, awmah ka nem dat bawk, mahse a che eih lo. Ni lo, tih chauhin min chhang. Ruati, pawn lam atanga rawn ti du chu Lianmawia aw ngei a ni. Chhan mai ka tum chu ka hmuiah bawk Malsawman a hup bet a, chhan a ngai lo, ka beng bulah a rawn ti leh. An mu tawh niang kal mai ang, Lianmawia chuan a ti a, ke pen thawm ka hre nghal, Lianmawia chiah a nih lo hmel. An thawm a reh fel ta tihah chuan ka hmui a hupna kut chu a la thla a, a hmel chu hmu chiang thei lo mah ila ka beng bulah a thawk lum hak hak avangin Min hnaih hle tih ka hre thei. Chhuak ang, tia ka nam chu ka hmui chu Malsawma'n a rawn fawp chawt mai. A whisky rim nam chek chek mai te, ka hmui hnuai a rawn fawp dek dek te chuan ka ti mur a kai tho ber. Ka hmul thi te chu a ding sung sung bawk. Ka hmui hnuai leh chung chu duhthawh zet mahse na miah si lo hian a rawn fawp zawm zat a, ka la chhang let miah lo. A lei ka ka chhunga a rawn haw lut chiah chu ka inren hmain ka lo chhang let vat mai. Mak pawh ka inti, ka mipa hmuh fawh ka mipa fawh hmasak ber pawh a ni miah lo nain tuna min fawptu hi chu chhan let loh hi a har. Ka chhang let chiah tihah ka kawng a hmerna kut chu a ti nghet zual sauh a, Ka tukum chu a kutin a rawn dawm vat bawk, a uar zual sauh bawk. Kei pawhin a uar apiang chuan ka lo uar ve zel a, a chet dan chu ka zawm ve zel hi a ni mai. Thaw ka cham dawn tihah min fawhna chu a thlah a, a che vut a, ka kang lawp mai. A darah ka kutin ka lo kuah vat bawk. Ka bawp pahnih chu a kawngah ka kher bet bawk. Bangah chuan min nawrna leh tatin ka hmuiah a rawn fawp leh vang vang a. Kan room bang hi cement a ni hlauh zawk a. Ka kap zawnah chuan a thil kawng tha zetin min do run bawk. Ka chhungril chu a za uai uai a, ka phur sarh mai. Ka phone cho ka khum a, ka phone cho ka khum a ka dah chu a rawn ri ral ral a. Kan thil tih lai atang chuan ka harh chhuak zawk mai. Ka mipa fawh lai hmui chu ka thlah a, ka lu chu ka nawr hnung deuh dat bawk. Ka hmui hnuai chu a thip zawk bawk. Ka phone ka tih veleh ka nghawngah a rawn fawp leh a, ka chhing riai riai thei nia mawle. Lucas a rawn ṭeh leh ṭhat takah chuan ka bawp chu ka thlak thla vat a, ka ding zui zat bawk. Ka kuahna kut chu ka la thla vat a, khum lam chu ram takin ka pan bawk. Lucas ṭeh ṭhat ṭhat chu a mawngah ka beng thek thek a, ka phone ri pawh a tawp chiah. Ka taksa la pangai la pangai lo zet ka hriat chuan Malsawma nena kan thil tih chu ka hre chhuak leh a, ka zak leh hnuhnawh. Hmeichhe easy tak te pawh kha ka an kha mawle, ka chhing vang vang a, ka thaw hawk mai. Hrep chuan a, ka rilru in ka ti zui zat bawk. Lucas pawh a harh zawm loh avang chuan ka thaw a veng hawk mai. Tawsi lian chu zar tha in ka ding tha vat a, Malsawma ka lo theihnghilh daih alawm mawle, ka hawi let vat a. Thim deuh mahse a ding ran chu ka hmu thei, mahse a hmel erawh ka hmu tha thei lo.